nupui thla in aron tlaw ziak tu marsinu mar he thil hi asam ramri lama kan omlai thil kheng ania kapa hi missionary ni in mun sang sanga an son kual thina kan omna a hian thil mak tak tak po kan tong na sa hle ani Assam le Mizoram in rina bula kho pakhata kan thina kan omna bula chuan nu patu khat khongai thlak tak mai hi an oma fapa pakhatan neya an fapa hi aswal hle maya anu le pa te hi na po a thopui ngai lo an pa ber hi amita that lo wangin engma a mu fia theilowa an nu hi abeng angong ve thunga nu pa in ngai em le kong eng kima in kop chot mai thin an ni na an thopo in an pahni in an thok dun zel thin an pa hi mit thalo ani awangin an nu hi amit ani a an nu beng thalo ani awangin an pa hi abeng ani ve thunga an om sang thei meu lo ani ber mai hetia in thlahlel em an omlai hian an nu chuan natlok po neilovin a thi san tamaya an pa chuan atuar thiam lo hle a om ngai na a hrelo ani ber aruang te kan han vui liama zan lama weme nula le tlangwal ten hun an han manga chumi an ban nu chuan in riak tur te po chu an in pulut ta sang mai zan tir lam chuan eng tho ma hrelovin tui takin an mu hloma zing lam dar thum alo rik chuan an kong ka pui chu aron in nor tol hret hreta kong ka pui bulamu tlangwal pakhat chu kong khari chuan ati hara an en chian chuan tlai lama an vui liam tak pitar ngei mai kha puan var vek sinin alo lut zal mai chumi a han muthut chu a hlavin a phuna sa hle a han awaka tuma ma se athil mu chuan a thawa amana akha achi tlata tongpo atong hlei theilo pitar chu taplam panin akala mei chu a chem nung le a thingpui bel chu thuka chuang ka in thingpui chu alum so bora chumi nu chuan kongka puya tang bok chuan a chuak le ta ani chu tlangwal chu amu hil thei to lova khowar ve le a tho ngala thuka thingpui bel in chuang chu awa en chianga alo la sat thale a athil mu kha thil mu sual mai ani lo ti chiang takin a hreta ani zan ni na tang chuan kongka bula po ariak du talo apasal chuan alo hreru ve tho alo ni a tlangwal om dan le atong kama tangin a hlau hle ani ti chu a hre theya mutna an siam po chuan tlangwal chu kongka bula chuan amungam talova in nei tu pa chuan aza a hlau nge ni zan in chu keima kongka bula hian kan mu ange ti in kongka bula chuan amutna pha in amuta ani angai te bokin jing lam alo ni chuan kongka chu aron tirile tarek reka pitar bok chu alo lut le ta zal mai an pa chuan alo muthuaya nui engti ziange ilo kal le tlangwal ten an hlau che hi hrelovem ni alo ti a tlangwal ho po chuan an lo hre ve a aruk tak chuan an hlau hle a a then phei chuan en po an en thangam lo chutia apasalin alo biak ta ka chuan heti hian a chang ta a ka ngai tu em che a engma la I mu fi asilova ka tharau hi a chol ha dam theilowani atia ma se atong hi an pa chau lo chuan tu man an hre ve lo an pa chuan min ngai tu a ka lom lutuk ma se local to su mi ten an hlau che hi he in hi I om ve na turani to si lo a han ti a ma se an nu chuan taplam bok chu panin thingpui a chuang le a so bor nu chuan akal san le ta ani an nu tongkam hi a nuwa an pa hian tlangwal te a hril le ani zan thumna atang chuan tlangwal te chu riak tur mu mal an om talova apasal chuan hre om ati em maya zanin chu tap chhaka kalo mu anga kalo haw le ang ati a hemizan hian in riak po pathum vel chau an om to ani an fapa la chu zan tin a ruya hemizan po hian a rui hle a engma hre ve si lo chu a ang ta bor mai wayeme te chuan an chung kwa chu musita an ina po riak du lo angin angaya an in riak tlangwal te po chu an thin rim hle a ma se khinglet lem lo chuan an mut san ta zoka tui takin an mu a zingdar thum vela bok chuan pitar chu aron lut le a ma se hemizan hi chuan a chet dan adang ta hle mai
a fapa mutui lai chu tung tho lopin a thut tir ta thuta a fapa chu a har chiang hle mai ipa hian i en kolna amamo asin enga tinge hetia i om tlat ni a han tia a fapa chuan anu nge ya ni ti chu a hailo chiang hle ma se a hlau lutuk chu a tre chul maya chuti lai chuan anu po chu ambo zui le ta dai mai anu thu soi chu midang chuan an hrevelo in riak tlangwal te po chu an ron tho chuak hloma thil om zia te an han zot luama an fapa chuan kanu in min tha tum ti in a changa anu a hmu dan le a thil hril te chu a soi ta vekani midang chuan an lo hriat to sa ani awangin an hrethiam ngal maya a fapa chu a sual em awangin engma soipui thadu lovin an mut san le ta zokani zing khowar thlengin engma thom an hrezui talo azan li na alo ni chuan tlangwal pahni te chuan zan in chu kan la ria pui ram ramang chu ti in an mut na te an siam le a an ni pahni hi chuan an hlau lo deuh te po aniange zandang a in hemi zana hi chuan local ma dewa an pa po chu alo lamu hi lo kongka aron rile rek reka an pa chuan alo en thuaya nui helama hi ka ome ti in alo kova an nu chuan a pan ve mai bok tlangwal pahni te po chuan mu hil bik lo chuan an lo en ru ve reng mai a hma a an in biak dan tho chuan an in bele a an pa tong chu an hria nu ber tongero an hreve theilo an pa chuan nu i min hmangain min ngai tu em ani ti hi ka hai lovasin ma se minung le mi thi te hi kan cheng hovin kan omza theito si lova mi ten an hlau em si che a khongain local to lo mai ro a han ti a an nu chuan katel lo hian engtin nge i om don katel lovin engtin nge hna i tho anga engma la i mu fia thei si lo a han ti a an pa chuan ni i soidi ka lom ka engkima ka engkimini ti hi ka hai lovasin ma se kan om tun hi arem to si lova khongain local to lo la min ngai tu asu pathianin ka om dan tur chu rem min ruat sak mayang a han ti le a an nu chuan ole ni ro se ma se hi min tiam ro katel lovin omma la cho i ngei lowang ti hi min tiam ro an pa chuan ka in tiame itel lo po in cho ka ngei hau lowang kal ta la ha dam takin min kal san to ro chol ha dam to ang che a han ti chuan an nupui chuan a han en wanga a kal san zui ta an nu thu soi hi a nuwa an pa an zo le a soyani hemi nu hian voi khat ma aron tlo le to lovani ruat pui thil ton mak atak nge yakaton soi chua zen po ka du lo ka ngai tu chu apiang hian ka tiril min la fan thin tleirol kan ni ve to a kapa hian min boral san ma awangin kanu le kanaw nen kan om thin kaputelal ngura hian min ngai tu ave thei ema a u kanu kha a khongain a theina apianga apui reng thin kan ina hian na a tholo ni te chuan alo lenga Thawnthu bu ami a chiar te hi kan u nawin min hril thina kan ngai ema kan u naw hian kan zuina sa hle thina ni ma se zu te a in ve zeu thin wange thin kan sar a vei ta tlata anat na an hriat meu chuan lo poi hle to a chuap nen alo in try dar to boka a box sop chhota ani kan han kan ve thina voi khat chu kan school bang hi kanu in hei khuai no ka lei hi ipungura eya han su ve ro u ti in min tira an ina khuai no keng chung chuan ka han kalta a kapi le pungura chi ina an lo oma kapi chu alo lom nge mai chuti lai chuan pindana ka pungura chuan tui hi aron lama kapi chuan tui chu va pelok ta che ka vok cha thak hi alak lo mai ati a tui pe tur chuan pindana chuan ka valut ta a pungura chu alo cher che hle to mai ambiang ki te chu alo lang hriam tak to a amit khur te chu alo tla du ka min lo mel kur pa chuan theile theilovin min lo nui ve rama tui chu ka han intira tui no ka dom na kut chu a kut chuan aron vuan ve a alo hit vek mai a khur deuh bep bokani nuam lo ti riau na ka nei tana tuite a in zo chuan ivanula ve tham tria kin min ti a
no la sona chua mai ka tum chu min vuan bet tatlat mai ka zuk en chian chuan min chiat khum ni mai hian ka ria ka rap lutuk chu ka tre thota ka pi chuan ruat pui enge ni aron ti po chuan ka chang theilo ka kha achi vek to ka mel reng ringot ka pi chu angai a thalo nge pindana chuan alo lut ve a ka pi ron lu ma hun reilo te chung chu ka pungu ra chu a then vak vak maya a mel chu rap om takani ka pi lo lut chuan enga tinge ruat pui aron ti luta ka lo ding khong vek chu min ron soi nok noka pindana tang chuan min chu pui ta a ka mai te tuiwota min phi sak chuan ka har sot mai min zot le a ma se hemi tum hian ka pi chu engtin ma ka chang lo lauru tak chung chuan ka honal nal mai ka pi in hemi tuma a soi le dan chuan pindan ka walu ve chuan ngurte a hian akut alo von saka ruat pui chu ramhuai mu ang hian alo dang veka kan soi po chuan min hre om po in alang lo ngurte ala chu alo mai mit ching si a angai na ka hrelo khop mai ma se enge motak thil thleng chu a omani ti in a soi ti chuan a hnu kar khata ka pungu ra chu amboral ta ani a thi zan hian alom ka hlau em chu zantira kan vok pui no hruai hi a hok du ta thinrim ti hriat tak hian a tep chuapa a meng sen rum boka kanu nen kanau nen vok ina kan zuk kal chuan kan vok pui chu alo hok na sak khop mai kanu chuan hangi enga tinge muro ati a kanau nena ponchia han late ati a kanau ponchelak chu hrualin amut ta a vok in banga chuan a khai ta a vok pui po chu angoi ve ta zan te atlaya kan mu ve ta a zanlaya chuan ui uri toplam hian min ti har zoka ui hi pa te a kan nei ani launa chuan min man ngala karil ru in uyan u chuan mi hring mu theilo thilan mu ti ka pa te soi chu ka hre chuak zok mai chuta zet chuan ka hlau le ta hle a ui chu sitting room lama chuan a u le ta voi ni a u le a ka khur char to ka ngai thlakara chumi hnu reilo te a chuan a re a ka rizai ka kong thlenga ka sin chu po chho tumin ka zuk pota ka sin zo ma chuan ka khum luwa kalam hoi hian kan ui pa te a chu uluk fashan hian a u ta ru ani chu ka rizai po lai po chu ka top mak ka chengam to mi alo ka khur char ringot ka khum bulamu ka nu chu ko po ka ko ngam lo an har ve mi lo kha mak ka ti hle ani kan ui chu pintana lo lut lai thom reng ka hrelo chutia uya u zo chuan tuibur muam da vel ani ang kan kong khar chu an ron kik dota ka phuchiang kherasin kanu chu alo hara kongka chu awa hon sakta a zual ko an lo ni a kaputengura chu athi ti an ron hril ta ni kanu chu pindana lo lutin min ron kai tho atuma ka har lovemo ati a ma se ka lo khong veka a hnuwa kanu in min hril le dan chuan min boi puina saviu ani ome a hnuwa ka thil hriat le tonte kanu ka hril chuan mak ati ve khop mai nu har wang tak ni si ui uin ati har ve mi lo po chu mak takani ka pungu ra hi ka hlauri hle a chuna po ma ni in ka in thiar ngai lova ka in bual ngam hek lo keima chau hian ka om ngam lo re hle ani